Pasal thathon thu thang le fal bung som pasari na ziak tu ma chuan a hra sel zing khuwa rual chuan ru asur chera lalngu ru pachu ma taka thovin chalkhu pate in lam thlirin leikapuya adin renga wangin ru asur nuaya po in lu na changa shemailo lalnu chuan kha I hu vek don alom ti in aron ko chuan an liam ta ani ti in aron lu ta zangiri chuan seom tile tursi khatia ti lo mai turalom ahan ti chuan lalpa chuan then khata ru asur tir turani love ahan ti lalnu chungoin an tluang mang chumo an ti zui thuaya lalpa cha uril ru buai ani lo molkil do vale alam trang teril ru abuai bok an tum lo lam de in thila thleng ta sia rongan nun achan pha in an chung te no chu an ni pha bok si an tumber chalkhu pateliam chu an du thu sam ani na in midang an buai zel dan tur po an thethiam phak vek ome chalkhu pachuan anu chu ti hlim sham ahan tuma ma se do ti chu alim thei haulo ka fa pa khoilam nge kan panang ka u naw te omna khuani se pan rual ani si lo ahan ti chalkhu pa point pan lam tur re chuang hek lo kanu kal zelila khuwa kan mu masak bera om kan dil mai lo chuan chu ba ka keima wanga buai nei ton tam zia ka hailo lo omla manin kaliam mai turania anti laldo ti la in itel lo chuan kom theinang taka ipa kha kai ru mai ti kha an khoi shelo emni zong chu kila ahan ti chalkhu pachuan nilove kapa chuan katet line min kalsana min en kol du hleine mahan ti laldo ti chuan le zel chuan le ani ni kan ni mayang chu ti in malam an pan zela chalkhan kholomani se zabang ate chung ku po an omanuam theilo jing cho po an bar theilo chalnge nga thin rim chuan molkil do vate wang vekani kawasat lum vek jok don emoni le ati maya chutiang bokin mei thai ami le afapa chongku ngopo an ni ve bok sheoman tia chalkhu pate in an han ena alading ve rana an sial te la in an bel ve bok si pi ami chuan misual kan lo thin hi zong avapui han ti sapin chongku nga chuan kanu engtika tak in mule ang mole chalkhu pa nga danglam kha an hau lo sin mole apoi hle mai han ti in ami poin an ni anom lai kha chuan mei thai ti po kan in hre hlein mole anom tak lo chuan avash don ati vong mai chalkhu patenu fa po liam zelin ei tur lama zong an buai lova chalkhu pa angut po alatam ma se chalkhu pa jok zan lama an soi sakna sadawangin a chawru ve khop mai tlang theng thunuam ang reng tak thlengin chalkhu pa chuan kanu lo ha damla khuwa ka han chuan ange ti in thingkung a han lona a han hoi kol wanga lusei khu sang alo lang nuala khuwa po alo tam to hle mai a han ti khoi ber nge pan thang ti ngai tu in ngonwaya zanni lai anu ari pui to wangin seomati ama chuan poipo ti lo ma se anu laldo ti tan chuan a seom ang ti po hre chianga zanlama po khothim nen thom neu alo om nen laldo ti hi zanma saber phei kha chuan amuhil ei lo ani kha chalkhu pa chuan kholinga vel lai huma se anmit latu ber khuwa chu tin zon tum ranin kanu kholinga don lai ka huna in helam zona khuwa so I muem solam so kan pan mai don niang ahan ti chuan laldo ti chuan khoi khuwa po ni se nangma ne na kan chen duna buaina le har san na om lova kanom theina tur khuwa kha kadu ber mai ati awangin malam panzai an rel zui le ta zela khuwa athim hnai to awangin korkam hnai a zong zanria lo thazo ka a hriat awangin
korlat lutuk silo nai lutuk silo wa chuan ria buk chete han siam zung zungin anu in e rel ve mal bok laldo ti chuan ka fapa kan pan khuwa hian mei thai mu sit na ber khuwa alo ni le si ani chuan kan van aduai le don mange an lalpa hian kan om aphal meu lowang kati an ti a chal khu pa chuan kanu chu zong kan thlen huna hria dang chu engemaw ma a lo hlau thon gut tur ani hleinem an ti a zanria khola en line an bar mula kor ruam lam ero chu athim rui to chal khu pa chuan cho bar zo to laldo ti chuan cho ala bar me ka chuti lai chuan korlama chuan thom ron omin sadro an tlan chuak to turani lo ti thom omin engemorino chok omin natur rak von thom aron om ngala laldo ti chuan a hlau kher mai laldo ti te omna ni se kuratangin ahla mmc lo chuta chal khu po in ring sa ranin korlam hoya ding ranin anu polo kham vatin a hlau ngal mai chal khu pa chuan thingkung chu mel zak zakin anu chu han enin hlau reng su ati lai chuan tu emo hian in man mo far pui valte bok mo kan soi tam to khoi nge ti in an pe ri thlopa pakhat khalungin achona anlo chut sak ni in alo so vek mai pakhat chuan ineng poi nge mo kan soi reng le an ti a pasal thra leng ira chuan kan poi i soi po i hrenang nge kan khotuala ron ka in kan nula in ron ri ma kan rol tharte in ti dan khain threlovem ni an ti le a pakhat chuan engtin nge kan ti le a han ti chuan lengira chuan hrelo der su han ti pain pakhat chu a han beng thesok mai lai ro khole farpui khuwa te hi khoin epchia in po em mai an ni a in puang reng tak ku ni wang thla po mang ho thin an ni ba ka ral bo ho fo an ni a ani na taka chuan lai ro khuwa hi farpui lal ngur khama chung pui nu dar zami nu tapa dar pong khu an ni a farpui khu atanga bel ro mual chang an ni atira chuan khoin ngei tak an ni a tuna ero laldar pong ale apasar tha te ril ru adang lamin farpui ai mai nan khu alian ta jok nen farpui khu hi an thun huai kuntir an tum tatlat mai alo ni lai ruk lal dar pong ani se pasal tha khau tak farpui sapui an ti hial thin kha ni a lalfapa ngur khama hian unaw ang taka a en ani baka dar pong ate unaw hi van light la ang mai laina reng nei lo an nia wangin alainat ma khua kai tirin lal hial ani tirani ma se dar pong hi pasal tha ni na a thiamin ropui hle ma se lal ni na ero alo cham chiang hle ome ain tilal ma tu te khua mai in min ngam turani lo ti buruchi pasal tharil rulian zet la nei kha ani meu mai si hian midang thuron lak phonin na le midang chungtlak du na anei tir da boka hei baka pasal tha adu tuilova oi pasal tha pakhat lian uka aron ka atang phei hi chuan an chapovin anin ti vei em mai ani lian uka ni se achalin a huaisen ma apalian mai bok nen pasal thadang lo omte po in an phak mang lo wangin an phak lo en atang chi hian laldar pong po in ril rudang aputran ta chi ani chidang nen in ompol nuai hi kholen na le mason na kong khat ni ma se ani na taka chuan namzia hlau na le kan ni ngai reng lo min ni tir tu ani awangin film kur po athakhop mai phungthluk luata chidang ngai sak aboi pui chiam mai te po hi min tiral tri a kan nun min lak sak tu ani le fo thin si ani hi korlam thom ngai chang ranin chalkhupa po lading ranin mi somvel zetin mi pani chau an khoiron boka an cheve thelo kher mai farpui wal pani te ramwa khian an mani khuang maya an lo en lai ro khua hi zan khat lek riakin an vakai ve ani kha ma se zan lama lengi run an kai na lama rol tharten tongkam che ang reng pui puya anti na chutlang wal ve ta le khokhat ang maya loin en an ni boka wangin na ve dewa han khakin
hei hi an liam hnuwa an pasal tha lian uka hena soin lian uka hian lengi rate tirin an nun lak sak turin azuti aloni an nun an lak sak chuan tu manan hredon lova an lak sak lo ero chuan khua le khua an in chem har pha mai thei ti po an hailo wangin an nun lak sak ngei an tum ber aloni ma se lian uka hnung zui tu ber lengi ra hian apu ti dan ang takin sheom taka soi sak phot nuwa an nun lak sak atuma wangin tuna po hetiang hian an lo ti me kaloni an ben sok sok lai hian far pui tlangwal tlang belale re lowachu an rak tur tura re lowajok ni se angal ake vek to awangin thi hial adu jok chuta tlang bela chuan ole in pui kan sui lova khokhat ang mai kan ni chunga hetiam in ti ai chuan in ma chunang nang pasal thra le ngi rakha ka chau che ni a han ti ta top mai a chau tak tak wang ani lova sheom taka nun an lak sak tho ai chuan poi ti na po nei lo chuta le ngi ra chuan idu anhu kanin ma chunanga ni mai lom ma sei thian pa hi zong nun a chan tho dona nang po a han ti chuan pakhat chuan re lowalet reng hnung zanga chuan a han chui le dop mai zong re lowan tuar chu arak vung vung mai chal kho pa chuan ngai tha thei ngang to lovin kanu lom la ka juk bel chiang teang tran puyan ngai ni in ka ria a han ti chuan do ti chuan ka fapa in rol lo mai to a han ti a ma se chal kho pa hian tran pui ngai riat reng tran pui lo zong dikina hrelo kanu thingkunga hian lom ro karon kir har lowang ka juk bi reng reng ange kan kai tumna khuan ni lek phei chuan kaina chi pon ni om love ti in achem pakhat chu pe in thingkak zau taka chuan da in korlam pan chuan a han liama an hnai boka a thleng thuai mai heti lai hian leng irate pi mai a chuan anaute panhi chuan ei an lo rel mol mola tu ma cheng rang king an lova pakhat chu leya tlu in akelam chu en ngam lo khopin arap thla kani lengi ra chuan pasal tha meu min chau miu mai sia han kiang teu achem kha pe ula ka ma han ding sela alo ti lung lunga tlang bela chuan kan lal nu le in lal pa u naw an ni a in pui kan soi lova in khuwa kan sa pui chewa ral kan nor pui bok cheu engkim ei tur kan pe cheu chuti chunga hetiam in ti hi chu in la in chir khopang an ti chuan lengi ra chuan isoi dik vek ma se lo ngai reng ro in khuwa atanga khothar sa taliam te hian in khuwa po kan la nei vekang ama point in tlangwal pali nun kan lak po in hriat lo kha tuna po tunge hriang hria po ni se in lal le mi puiten kan khuwa an ring le don hleinem ka that thuai chak che ani ati in leya jok palua chuan a faken lai han so lut ropin a chem chulekin tirole a han ti tuara en mai poin le lamami hian a chou haulo ti po hriat chuti lain thisen nen ani zul to mai bok chuta tlang bela chuan a chem pain min ngai dam ro isala ka omang a han ti a lengi ra chunui huwa huin min chou ma sa ni lom ni a han ti lung lunga pakhat chuan pasal tha isala om adu anhu omsela I hadam zo kang chu lo ti a lengi ra poin ngai tu vung vungin pasal thadang ten salan nei lova sal nei big ni chu ro pui viau don angain ole ani o nung khir ula a thian pa ruang kha thlang deu taka khan zukda ula helai a hian kan ria kang an ti a chuti angani ta ka chuan chal khupa poin anu angai tu awangin liam le thuain anu muthil nuwa zukbi le a chan chu atum ta zo kani anu bula han thlenga laldo ti chu alo meng kar mai thingka ka chuan an panhi poin an leng boka ahan ompuya anu lo chaw to bok chu karlowa amuhil bor mai korlam thom po ar em to a chal khupa poin korlam pan le in kor athlen ma chuan lai ruk wal te chu an lo buai kher mai an mi ruang pai om rengin mak takin sapui lian zet mai hian
an ma ni zok alo vel thur mai lo ni lengi ra chuan mai chuan ikiang lo ni chuan inu ni chan mai ang chu laureng re su pakhat chau ni soti in sapui lo lan ruala che thei tura in siam rem sau savin chu ta le sapui chu mau kho ang me chakin aron dok zoka pakhat chu bo thurupa an fei chuan an kho ngal zot lom ma se sapui chu in her thutin pakhat chu ron zuanin pungal lopin chu pa rak tur chu thlanglam achuk puin nala chu pa la chuan min chan ruati tur mai lengi ra chuan kan u manga pani lo om ro uti in mei chernen an liam ta ngala tlang bela chu an phur bet sa vek boka an thian pa sakei na se kha an han boi pui ngala chu mi hun rem chang lai chu chal khu pa chuan chu chatin akong a hriam han pot dok zokin pakhat mal puya chuan a han vom bur chat mai pakhat ron zuang tho zok oma chuan achem chuan ava ekzui mi mai sapui se pa khachu en mai poin angong ru atli ato awangin dam chok rol ani to lo amal puya a hriam bur walu pa chuan lau em lo enin tungai ni alo ti a ma se chal khu pa chuan achem han phoi zokin chupa beka chuan an han hem zui bur mai chupa hlom ngal nok mala a hriam phoi le in anei tur chu tu ya the thlak sak vekin tlang bela chu a phel ngala tirole tia pom nolin anu om nalama chuan a chho pui ta mia mai anu om na bul an han thlen chuan anu chu lo meng rengin ka fapa alo ti khur dara na tur thom le sapui thom kha alo hai bi khau lo mai tlang bela chuan tu te ngei ni a engwang min tran pui ngei ni ti in achang arualang em ti tur emo chau chu a han mela chal khu pa chuan kanu nen chau kan ni e chal khu pa kan ya hemilam khuwa khi pan kan tuma thom kan hria a karon liam chu tran pui ngai chein ka hria a karon tran pui mai che ni e a han ti chuan tlang bela chuan kan khuwa ni chu lam nai in ne mi a han ti a laldo ti chuan te nang tu ma kan threlo kan pan roi mai ni a han ti chuan tlang bela chuan engpo ni sel liam ang u lengi rate kha anron chho har ka ring to lo a han ti a chal khu pa chuan ikal thei om si lova a han ti chuan tlang bela chuan thei mai ang ho te u mo na hun lo ti in an liam zui chu ni ta maya lengi rate ni se an sapui be kher kha alo rolin ami se ni se athi mai si lo an thui zela ma se jinglam nai fu to sapui chu bo da in an mu zo ta hau lo mai sapui chu an ami se pa chu thinga alo kai pui dai lo ni khoi en lai chu ni se an hunge yang zan thim mi cher nuaya zong an han lek sang dewa a eng zual hau si lo beidong ang ring taka lo kirin khu avar don hai to hle tia an thian te om nan ron thleng zet chu makti in an ming phok kher mai lengi ra chuan dabro a han ti tur tura an nau pakhat oma chemnu malian zet lo om chu mu in chumi atanga thisen lo so chuak luai mai chu rap thak takani pakhat chu an han bel chianga alo la tho ti an mu chuan lengi ra chuan han soi nok nokin khuwa po alo war zui ve to an mi man pa ni se alo om to haulo an nau chu a han ko le a chu ta ron mengin amit meng chu adawa kher mai lengi ra chuan tungai a han ti chuan chu pa chuan zoi te hian ka hrelo rol thar te mai ani ache maksakin ache rang lutuk ti in aluna lutuk le amal puya kut zung trang palileng huwa lo kwa an hu chuan makan ti khop mai lengi ra chu athin awahan rim em ti vak ngai na om si lo nu an han zunga eng nu man mu bok si lo anaw te rok turin chu ti lai la in pakhat khan nun achan da bok si pali la in nun an chan ta ni ti vak ngai na om to lo kholaman pan mai lo chuan ti ngai na om chuang lo thin rim zetin chu sapui mai chu ka muchak mange ti in an naw te ruang chu da khom tirin cholin an khuwa kholam pan zai an rel ta ni tlang bela chu kal bai au awin laldo ti le chal khu pa chuan chomin
kho chung an dai tran lai chuan kholai in fiam no panglam po nu le pa ten ko hongin in lama an lut felvel chi ania tuk thuan bar hun ani awangin farpui khuwa po are khop mai lal in po in kharin lal chung ko po in tuk thuan an bar mek ni na langa tlang bela chuan solai so kan inani so khi veng lu mi khi ka thian pa re lovate in ania ma se khuwa kan kai dun talo ani hi she ka vati em engpo ni se lal in pan phot mayang tin an vane siam nge ni don tu man an lo mulo hlawa lalin pan liam zelin lalin an han thlenga lalin lu a han dil chuan lalnu dar zomi chuan chomum tran chungin lokai to mani lalina lu dil ngaim ni alo ti thuaya chuta tlang bela chuan kai phot mayang u ti in lal chung ko choi lai po puisaloin atul nain anan em awangin an kai tangut mai lal fanum hel thazet mai dar bili chuan lo muwatin khai iwal hiam na save a hanti chuan an buai zui nak mai ma se tlang bela chuan lalpa cho bar zo photte u alo thei si lowa kanon kai ngut mai ni hi a hanti chuan lalpa le achung te po ei pon man manglo chuan an khamsang sanga nai zeta thu in lalpa chuan hei tu te nge ni a hanti a tlang bela chuan ka thian ten ni e alo ti thuaya lalngur khama chuan ole sei zung zung te phot mai chuti e ma poimo chu hanti chuan tlang bela chuan lalpa oi har tur tak ani ma se thil thleng ani miau si lai rok pasal tha leng irale a unaw te kut katur ani ka thian pa re lova phei chuan nuna chan ta hial ani ti in tlangwal pumpa thinrim luat awangin atrap lo chau mai anni nu fa omlo ni se ke po nun ka chanang ti chuan tu man engwanga nun chan nge ti po min hrilawang ama kan tlangwal nun chan ta te po kha anni tho anni thu an soi ka hria anti a lalnu dar zami chuan ani donem ni kanu trapa pasal tha ten nia an khoni se kan ramwala kan satira chutiang an tingam donem ni anti a ma se tlang bela chuan lalnu ke point makkatia angai na ka hek lo lal hriat puina ani po ka ring big lo a hanti chuan lal fanu dar bili chuan chal khupa chu alo mel reng mai chu lo ni in chal khupa han meng kwalin lal fanu in alo en reng a mu chuan chuat lam melin lal fa pa ngur kwala chuan kapa ngai tha chi ani lo kan mi kan chan le ani chuan mual kil tenen ro rel ula lai rok kholam pan mai a tha in ka hria a hanti a lalpa chuan han ko khom hlom mai te a hanti a lalfa pa chu liam ngalin lalpa chuan ani le nangni hi a hanti chuan laldo ti chuan lalpa nu fa kan ni e chalkhan khuwa tangai khobel tura ron liam kan ni e za ngai la i khuwa min om tir ramte pan tur kan hремol lo ni ke ni mi thai ve mai zong nem hnan na kan don lo ti la kan hailo rem ti ramte i za ngai na ka dil mul ani a hanti chuan lalpa chuan chu engtiaron chu ngei nia a hanti chuan anu tong le tur chu chal khupa chuan lo tong khalin lalin min hot chu kani a hanti chuan lalnu le lalfanu chu an phok ra mai lalpa chuan engwangin nge lalina hno chu ke in kalo humdu cheu in ringem ni a hanti le a chal khupa chuan lalpa min humdu le du lo chu I thu ni a ma se thu dik lo soya ma ni na lo pui chak chu azong ka thiam ve lo in la hredon tho nen ni e kan khopa nun kalak saka a hanti zui le phei chu lalfanu poin amel na lakiang vatin lalnu po aner sak saka aril ru taka chuan an khu a hian omlo sela athat jok lo ringani ma se engkim ngun taka don thin lalngur khama chuan ipum ruwa en ain ikumbi alatlema zolbu ki kai ve man emang chuwa chutiang in nunilak chuan chan poimo tak a om nge yang anti chuan laldo ti chuan mitui parol kiangin ni e lalpa kan lalngur upaso lal thale fel em
mei thai en sang ngai lo ani a ka fapa ba ka athian te pan hi chuan laltan thil tha an ti awangin senu fa theu min pui chua kan van e siamin kan sial te chu an thang du in achi a tha a sial po som chuang zet kan neya kan sial pachal phei chu kan lalpa sial pachal a in alian jok se pachal tur kan vul le mek chu eng kho soi set set lovin kan khotwal pa in kut alo thak ta hrep mai sia ka fa paril runain a han zot dek deka nang po sial nen indang lamem ni tia sa alo tum alo in veng chuan anun alak sak palta ani anni chung le ke ni nu fa chu no cho kan ni ta ani a han ti chuan lalngur khama chuan katlangwal tlom ngai bermai tlang bela inron tran pui ta boka a han ti chuan lalpa kan tran pui ani rualin ke ni po kan in tran pui ani ve boke itlangwal soi kha adik nge ti fin fe du chuan a theiania panhi nun kalak sakta ni kha ti a chal khupan a han soi lai chuan midang dang ron kai tanin lalpa chuan leika puilama oniang mami cholo barti rang cheu lo ha dam sela ril runuam takin lo omro se ti in anu pui fanau te mu lo eng thil emo tak chu chal khupa mita amule tlat bi kani laldo ti te nu fa puin puar takin tuk thuan an bara an lomin lom thu an soi mol mola lalpa te poron lutin ole valupa khan pasal thale tlangwal te hril maila anni nen khokhat ang maya khosa kan ni awangin tamliam atul lowang an laldar pong ngei va biang cheu mi somthum in liamanga kan ramwal in pel rualin pani zel inin thlau thlang khochunga chuan kamul ki le tlangwal panga lu tang cheu engemo om chuan inin thil chong zelanga buaina kan ching felwat turani kan tlangwal nun an lak mana senu fa ba ka vok pakhat an ron pengei turani chu ba ka katlangwal kut an thak na wangin salam an choi bok turani an ti zuya pasal tha choru mahuvin an liam don ta ani tlang bela chuan lalpa ka thian te chu eng tin nge ni don ta le kan khua om i phal sak chuan in an nei ma in kan in lama khosa mai sela kawati em a han ti chuan lalpa chuan ole in zui chuak lom ta che u karon ngai ven mai thei don ri lowani hi a han ti chuan midang zong zong tenen an chuak ta sang sanga lalina tanga midang an chuan hu chuan lalnu le lalfanu chuan khatiang no pangte sin minun pathum lai ala to ti hrengin kan khua om i phal saka alo om viau long mo an han ti chuan lalpa chuan alo om viawang ma se midik lo tan bak khatiang mi hring an hlo om ngai lo soile turwang khop mai lalfa pa chuan kapa kapu dar pong ateso keini a in an lian ta hial maya kan tan hetiang hian an hnuk sakang ti reng karing phak lo sin a han ti chuan lalpa chuan kamul ki le pasal thaten an waching felvek mayang a han ti thuaya ma se lal nuril ru ero awak thui hle thung laldar pong anen hian pamun nu sang an ni a laldar pong anu hi reve chi lo ma se nu sual em mai le za reng reng lo mi pa po sual ngam ani thu an soi chu a hre fo to a hei wang hian apa point a then ta hial ani kha anu nen anin nei nu po in alaron ti buai fowa apa point kut alo thak pha hial bok an ti thu te hre chuakin an khotwal upahovin iu hi zong amit men dana tang hian ala sual fuang anu chi chi an ti te chu a hre chuak ta hial mai tlang bela te in an han thleng chu tlang bela pa le nu ba ka a unau ten an lo lomin an lo bezui mol mai chu ko hung le za om tak an lo ni a chu wangin lalpa point aza ru ve riau rengani puja chona le pitlang rim hian fapa pathum tlang bela lian sira raldo vale fanu pani siam liani le thang chuaki an neya an puitling tho mai nen an za om em a an tai mai in an thokna saboka far pui in za chuanga bu nga ber chung kwa an lo ni zia mai bok
za lo rualan ni lo siam lian ni le laldo ti kum hi a in dor tok viau ome hetiangin tamin wanglai the thon hlom ma se tarlam fa ti taka thang chuwa ki zong keirol han ti em tur po alani phak me ulova za chona chuan lo ti ti puisia si in keini chung te zong min pan ngam anom phot chuan kan lom dai jok lom chung ko kan tam le ani mayang chu ka fa pa chanchin kan lo the ve to a I thian pa re lova chuan nun achan tamai mo ati lai chuan re lova te in atangin trabri alo chuak ta vong vonga pitlang remi hi an pa ai hian kumli nga lai in upazok ma se a hrisel hle aniang ala valai mel kher mai athil ti reng ala ol sam em a lo lama te hian ala kal ve fo mai bok chal khupanu laldo ti chuan lom thu soi bang thei hek lo kan sial te kha ken thei ni sela o a han ti chuan za chona chuan lungai ma ta che sial te zong a huangin kan ne lom han ti in sial an lo nga kher mai raldo vale chal khupa chu ti sap sapin thang chu ki chuan zak deuh tra thian chal khupa chu amel le zau thin chal khupa chuan phubalak tur ka nga ta kher mai hetianga don mu hluma min ti tu te hi zong ka en liam don hau lo a han ti a raldo va chuan ani chu mole an vati om lo ve alo ti ve boka za chonan an ti lo hriat chuan ka fa pa chu tiang ril rui put chuan inu zong kan hena om reng sela in tur po sol lo mai la tha zo kang alo ti chuan chal khupa chuan ni khop mai ma se in thazar hnuai a zong e kan hu ve mayang kanuril ru ha to lo na tur hi ka du ber ani kanuril ru hi ka ti ha tam to em mai a mel po dik thei to lo ti in anu chungai sang mel takin an ena soi tur alanga hle mai tlang bela po bol puina tangaron kirin re lovate in lam kai ka du e an ti chuan a unaw mi pale siam liani te chuan kan lo kai veang ha damin lo umula o kan ron kirle watang ti in an chuak ta sang sanga